Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Thuama te unau hnu kan bih mek hi bung thar pawh kal ve nual tawh a. Bung hmasa atang khan a hma la awm miah lo hlir a ni tawh a. A tira pawh kan sawi ang deuh khan a tawpna pawh ngaihthlak nuam deuh zawkin kan her rem dawn a nia. Eng pawh ni se a bu chhung lamah in lut zui leh nghal chat teh ang. Thuama te unauin an chhiat vekna tura hma la tu Pi Mankungi chu a chin hre mai thei lo mah se, beidawng hauh lovin an han zawng zel kha a nia. Tunah pawh Hmawngtlang khua thlengin an kal ta kha a nia. Eng nge an chin ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Zopui pasal tha te, ziaktu Laltena Khiangte. Bung 15 na. Hmawngtlang lal in luh ka chuantute boruak inthlak ta hlawk chuan muana la rawn thlen mai lo. Lal mualkil ho in atang pawhin thawm engmah la rawn chhuak lo va, khawmite hmel hmuh tur pawh la awm hek lo. Khawzim pasal tha kawl vela chuan thil thlen dan teh thut leh a tihsual laia chhut let ni maw? Engmah sawi lovin a mit a len kual hruk hruk mai a. Pasal tha vungliana thinrim in a han nawr salh salh pawh chuan naupang thuawi thei tak ang mai hian kawhmawh bawl hauh lo. Chutih lai erawh in kawl vel a lawm pa Zamana pasal tha thinchhe zet mai chuan a thinrimna up bet zo ve lo thung a. In kut a hriam kha hmang ta che u, bung sawmah chhuah nghal rawh u tiin Hmawngtlang tlangval pahnihin a an naute hnung lam atanga chelh chunga Chempui nen Lalmual an rawn dinpui ran chu melh tur khuih mai a. Thuama chuan, Nang zawng i huai sar awm hle mai. Remna aiin thisen i ngaina hle pawh ni ang a tiin dim teh vak lova a chempui phek lama hnung zanga han hlap mai chu. Thawm dang a tam lo bawk a, a rawn puak thawk khi ni ber hian a hriat a. Pasal tha Zamana ti han er ngawng ngawng chuan, Nau chahai, khatin pasal tha Zamana hi kut min thlak hlek suh aw. Mualaiah khuan ka hmai ding ngam em tiin a rawn cho zui nghal khur khur mai a. Mualaia awm kawl vela naute pahnih lah chu an awp khua Maupuia mi an ni si a. Tunah Lalmuala hriam nena awm ho pawh an khaw mite deuh vek an ni si nen. Tawngkam chhak chhuak ngam lo mah se mitmei nan thiante chu thil awmzen lo hrilh ve mawlh mawlh a. Chu chuan Hmawngtlang tlangval pahnih chauh pawh mi sawm chuangin an bawh loh phah ve ni pawhin a lang. Pasal tha Zamana lah ngawih mai a tum lo. Tawng chhe tinreng nen a rawn au tuar tuar a. A nauten a thu angah hman la mai lo te hlei hlei chuan dang thler dawn dawnin a au tir lawi si. Ni e, heng hunah hian ralthuma pawimawh tluk zetin remhriatna lam pawh pawimawh reng a ni. Enge thleng zel dawn tih hriat ni lo mah se, tuna an dinhmuna han inlum let theihna chhan hi thuama remruatna vek a ni a. Khatia hmelma lam panin han man takah khan han chimpu dawi velin khawzim lam tana nun hlan ai chuan tal chhuan chak zawk zia pawh hmu chiang a, remruatna fing tak mai a rawn nei ta a ni. Hmawngtlang tlangval panin awm ve bawk nen Lal in awmna leh Zawlbuk awm dan engkim chiang tak an sawi thei chuan a pui bawk a. Thuama chuan Zawna leh Silmana ṭanhmun khuarna tur awm te chu han sawi a. Kan rawn koh hma cheu chuan rawn lang hauh suh ang cheu. Keini aia let tam tak kan hmachhawn a ngaih avangin a lang lova in awm a pawimawh nia tiin Hmawngtlang tlangval te pawh Lal in kan thuhnuai mai thei lova, hmelma hovin an rawn bawh rawn dawn cheu a nih chuan a ram lamah tlan chhiang cheu. Arte thih ngawt ai chuan in dam hian in la tangkai daih zawk a nia han ti a. Chutianga tlan chhiat pawh tul se tlan mai tur tia han fuih chuan Hmawngtlang tlangval te pawh huaisanna pe ve zual sauh zawk a. A remruat anga kalin Lal in hnungah Lal tui kawr chheng che zet mai atanga Lal in char lam an han pawh takah chuan Pasal tha Vungliana chu han ngai chang deuh a. Thawm nei hlek lova Lal in an han dai lut chuan Khawzim Pasal tha te thu pawh chiang takin an hre thei ta. Pasal tha kawl velan helaiah tap reng thei kan ni lo. Lalsatliana tan rinawmna thu intiam thei a nih chuan khuang lam lamah kan liam san thuai ang cheu tia Hmawngtlang Lalpa han bia chu. A sawitu hmel a hmu thei si lo le. Thinrim lutuk thawm la chhuah thei si lo chu khawngaihthlak tak hi ni zawk a. Thuama chu rawn melhin silai cheng kau sa nen zuan chhuah mai hi chak tih pawh lang reng mai a. Thuama lah chuan a remruat anga mual leh lama thawm rawn awm hun an nghah loh chuan an che sual thei tih hre bawk si. Tawng rik ngam ni hek lo le. A pa rual zet chu a thiam ang tawkin a han muan a. Mi tlem te inah hmelma lam leh thel tur chuan a ruahmanna fing leh fel an mamawh hmasak zia hai lo em a, chu chuan a thunun hram hram hlawm a ni. Thuam a ngai changah theihtawp a insum hnun rawn che chhuak a, Lalsum hmuna tlangval pakhat beka han chhu pawh kha pasal tha Vungliana chuan tha a lo thawh hlawk deuh pawh aniang. Chu pa lu ruh khi atang chuan thisen a rawn hnam tuam tuam a, zing vawn zawl lama tlan hmasa berah a tang zui ta a ni. Pasal tha Vungliana chuan, Thuama i va han bengchhen tir rei ve, alu kha tan rawh a rawn ti chhuak ve ta thawt mai a. Zamana pawn thinrim zet hian a rawn melh rang nasa kher mai. Chu chuan Zamana ka hup ve rih laiin pasal tha kawl vela thinlung erawh a nghing ve dawt thung a. Ani hi chu an lal inthuruk ril ber thlenga engkim hre phak kha a ni a. Thuama hming a rawn rik takah chuan a phu zawk pawh hi a mawh bik lo ve. Rawn leh hawiin tunge Thuama chu tih hriat tumah mit a rawn len pawh hi awm tak a ni. A chhan chu an lalnu leh an chakna ki pui ber man kungin fimkhurna tur pakhat chiah kan nei, chu chu Thuama te unau laka a ni. Anni hi kan dah that ngei ngei a ngai bawk a ti kha a ni a. An lalnu hian chu chu a pasal Lalsatliana leh pasal tha kawl vela bakah tuna khaw lama awm pasal tha biak manga te pathum chiah hriat tir a. Thiam takin ama hming pawh hi khawiah mah sawi la ngai hauh lo turin a ti vek bawk a. Lalram ropui tak kan dinna turah hian in lawm lai ber emaw in mang an ber lai pawhin hmeichhe hming vawi khat mah in tir ve tur a ni lo. Lalpa Satliana hming hlir in sawi tur a ni. Mipa in ropuina inkhum hian chu chu hmeichhe tan chawimawina a ni a ti then mai kha a ni a. Fing takin pasal tha kawl vela leh biak manga pawh hi a rualin khuan chhuahsan tir ngai hauh lo va. A nihna takah chuan Mankungi leh amah neitu huai ho hian hlo an nei a. Chumi an dah bo hma chuan thinthin an awm thei lo a ni zawk a. Hetia hman lak vak na chhan pawh hi chu tho chu ni. Hmawngtlang Lalpa pawh chuan an sangawi zawnpui khaw pasal tha timi van rawn lan takah chuan a lal inchhunga tawm chu ruk reng chu a thinlungin a tlin bik lo va ni ang a rawn pen chhuak ve ta. Khuanglang pasal tha te rawn lan hun chu a va han hlu ngai em tiin pasal tha Vungliana chu lawmthu han hrilh sup a. Kan tlangval te zawlbuk an khung khawm a, a ral ho eng emaw zatin an thut chilh a nia a rawn ti a. Pasal tha Zamana thin ter tek lah chuan zaizap takin kan rawn che a, hetiang hian maw min chhan let dawn a? Inkhua hi a ding chhuak leh tawh ngai lovang a rawn ti vin leh ta thawt mai. Pasal tha kawl vela pawh rawn tawng ve in Khuanglang pasal tha te maw nia? Hei thisen far khat pawh chhuah lo leh in pakhat pawh kang lovin kan lo indawr mai a ni. Tuma do rual loh khawzim lal thu kengin kan rawn kal mai a nia. Boruak che zawnga innawrin duh ka ring lo ve a rawn ti ve a. Vungliana chuan. Mipa ralkai chin te khung khawmin ralthuam nena inrik rap hi tha zaia thil sawi a nih ngai ka hre lo ve. In duhah in cho a nih chuan pen khatin pen leh pen hnih kan pen ang. In taksa atangin in lu hi tan mai la, tu nge sawi buai thei che u? A tu nge min dem ang ni? In naute chu ko khawm ula, kawhmawh in bawl lo tak zet a nih chuan in chungah lalin ro a rel ang a han ti a. Chutih lai chuan Zawlbuk lama awm Khawzim pasal tha pakhat hian an thawmah thil dik lova awm a ni. Lo fimkhur roh tiin a silai nen Lalmual a rawn pan phei ve mek bawk a. Tualfaiah pawh kal duh lovin inhnuai leh kawm a rawn hrut phei a. Lalluka thil awm dan a han hmuh chuan Zawlbukah let leh vatin a thiante zingah silai fung chawi pali te chu a va pun ve leh ta. Fimkhur taka insem darin lal in lam an rawn tuam phei ve leh ta chu. Chutiang an awm thei tih hre reng a ṭan hmun lo siam tawh sa, Zawna leh Sialmana chuan an lo hmuh hmaih bik hauh lo mai. Sialmana chuan nichin a lo lang tawh ngei khan midang a rawn hruai tih hrethiam mai a. In pakhat kawma an kal dan tura han zai zir zauh zauh lai leh an phe zauh zauh chu hmu thei a. Zawna awmna lai chi a hre bik lo nen thal han thlah nghal mai chi niin a hre si lo va. Khawzim pasaltha remruat anga pahnihin mual sir in pahnih kalkana in pathum lan han thleng leh tur chiah chuan a hma hruaitu in na tuar thawm a rawn chhuah thawt rualin a hnunga mi chuan a silai cheng kauvin enge a thleng tih han ngaihven dawn chauh a. Zawna thal fang rawn thlawk leh chuan a hrawka rawn thil tlang ve leh ta zawk mai le. Silai kap mai thei tura inkau a ni ve bawk nen. A han rak thawt rual chuan a silai chu hmet per ta dur mai a. An awmna inchunga upa kunga chhungpui nu leh chu ina awmte chu hlau thla bar takin an rawn rak chhuak nghal chul mai a. Mahse zawna thal chuan a fuh dun bawk a, rawn tho leh tur awm hlek lovin silai fung hnin tlukpui nghal ta der a. Khatia pahnihin han kal hran khan pahnih dangte pawh hmun dangah tan khawh turin an inzui ve a ni a. Sialmana lah kawmkarah tawm a ni bawk nen duh ang takin chet a la thei mai bik si lo va. An hruaitu pa ber kha eng thlara a ban phe leh zauh thin chu la hmu thei reng a. Inring taka awm laiin lehlamah na tuar thawm a rawn chhuak a. Chumi zui deuh zatah silai rawn puah takah chuan a thal a han thlah ve nghal zawt zawt a. Chu khawzim pasal tha chuan rawl chhuah hreh hle mah se, thawm pawh nei hlek lovah thalfang pahnih ngawtin kar pawh awm lovah a nak a rawn thil thawih thawih mai chu. Hmai sen ṭawn ṭawnin thei leh thei lo hian zawlbuk lama bawk vak phei leh ta. Thuama pawn a unauten che tih hrethiam nghalin ring tak hian In ral thuam te kha tunah dah thla rawh u tiin Lalmualah ral ho mahni hriam kengah tih ngaihna tak pawh hre lova lo awm ho chu han au a. Chung ho lah chuan engmah dang an hmu bik si lo. An zingah huai sar ber ni awm tak chuan a chem rawn lek chhuakin, Nangni kha tawp rawh u, kan pasal tha te kha in chhuah loh chuan a han tih lai tak hian a sir tuak atanga thalfang rawn thlawk chuan a nghawng a rawn thil rual ta thawt mai a. Phawk taka mengin a chem a thlauh bawlh a, a hrawk dawmin a sen ṭawn ṭawn a. Hnung lamah pen hnih khat a pen hnuah a ke chuan zo ta hek lo le, tual charah a tlu khut a dup mai. Chutah zawng maupui tlangval te chuan an ral thuam chu lei an paih thla ta phak phak mai a. Thuaman tih tur a tih angin hmawngtlang tlangval pahnih chuan an lo khawm nghal vek a. Lal in luhka ah pawh mualkil zingah valai deuh ten rawn chhuak ve tawh bawk a. Khawzim pasal tha te silai fung hnih leh an lalpa silai nen, pasal tha vung liana leh hruai liana silai nen, hmelma ho chu silai kaw hmawr in a tin ta fur mai a. Hruai liana chuan, Khawnge Zawlbuk lama awm te chu keiman ka va en ange tiin a huaisenna chuan a tlin ve bawk a, mahni mai pawhin a hlau der si lo. Thuama chuan, Ngawi lawk rawh khai, anmahni rawn lang mai turah ka ngai. Khawtual val te lah an ṭing mit vek emaw ni awm sia, lo ti supin Hruailina chu han khap a. Lalpa chuan, Kawhmuan bawl a nih vaih chuan tumah dim an ngai lo, a rawn ti ve chhur chhur reng mai a. A mitmengah reng a thinrim zia hai rual pawh a ni hek lo le. Chutih lai chuan le, Sialmana kut tuar pasal tha pawh Nichina va punte zinga pahnih chuan hma lam pan aiin amah chu rawn ngaihven zui ve thuai a. Chung mite hnenah thei leh thei lo hian, Ka silai hi keng tel ula, Zawlbuka mite kha pakhat te tein an nghawngah ral chem chuk tawhin Lalmualah va hruai rawh u. Tlem te chauh an ni a, kan pasal tha ten zalen chuan kawng a kaw leh mai ang a han ti a. Sialmana thal fang chuan a kaw chhung a khawih pawi hle tih pawh a hriat a, thawk ngawt pawh thaw tha hlei thei tawh lo. A thianpa kal tur chu a banah han chelin a nakah thal fang pahnih bur ngur chung hian, Ka tlin dawn ta lo, phuba rawn la mawlh ang che han ti tham chal a, a thianpa pawn hachang a thial rap rap mai. Chu mite pahnih chu Zawlbukah tlan let leh thuaiin, Hei silai fung khat nen hian pahnih thum khan lo awmpui ula, tiin mi 20 zet chuan Hmawngtlang mipan khungkhawm an hnung khir chau vek te chu pakhat khat a hruaiin Lalmual an rawn panpui ve ta tlat mai. Chung ho an han hmu chiah mai chu Pasal tha Zamana chuan a lei sei zet zet mai a chhuah chungin Lalpa chu rawn melh a. Mit ko sanah meng bil kul chungin, Eng nge sawi thei nei tak ang? I tlangval te saw pakhat te tein an hrawkhrui kan chhat thei reng tih hmu lawm ni, a ngeiawm thei pa tawp hian a rawn ti a. Thuama thinrim pawh ner sawkin chu pasal tha chu hnawk hle hian a hria. A chem han vai thawt a, a tawng lai tih tawp mai tak hi nap a. Mahse nun chan an tam hle thei tih a hmuh tlang vek avangin a insum ve hram hram rih a. Khawzim Lalzatlian atan a rawn pen chhuak, an chhiah khua tho Changsen pasal tha chuan hma rawn hruai a. Nichin mai khan a lawmpa ral kut tuarin a tlu a, phuba rawn la ngei turin a chah ve bawk nen a rawn huai sar ve kher mai. Lal inhmachhawn sat a rawn dingin hmawng tlangval a rawn nawr dawt dawt chu a kaihza ah a han tlawh thlep hnawk a. A hrawka chem chuk tuah reng chungin, Tute nge buaina rawn chawk chhuak tute hi? Kan pasal tha te kha tunah chhuah nghal rawh u. A ni loh chuan heng mite hi a mal te tein kan that vek ang a rawn ti teng nasa mai a. Chumi lo chhawm alh tur tawkin pasal tha Zamana pawn that vek rawh u. A rual khan that ula, midang pawh va that vek rawh u a rawn ti thawt thawt a. He pa hi chu thisen a tui halin thi pawh ṭi eih lo va ni ang. A lu tan hmawk dawn pawh ni se, then chung chungin a la dawh thei mai awm asin. A hnawk zia hmu vek tu Thuama chuan rawn hnaih zawkin pasal tha Zamana beng ding lam chu han hleh sak ta hmiah mai a. I kai ang leh nih chuan a lehlam ka hlep leh ang a han ti zui a. Pasal tha Zamana chu pawr taka meng kul chungin a rawn then so mai a. Na ti nge a thinrim vang zawk a inseh ruh lutuk chu khur ngawt ngawt a. Engmah sawi lova a mit len kual hruk hruk chuan Changsen pasal tha chu zuk melh leh a. Tunah khan a hrawk kha zai rawh a han ti teng leh ta chhuai mai chuh. Changsen pasal tha pawh lo insang mar ve nasa bawk nen. An hruaitu in thu han pe ta chu leh rang taka zawm nghal zatin a chem a han pawh tawlh zawk rual chuan hmawng tlang tlangval hrawk atangin thisen a rawn chik nghal thawt thawt mai reng a. Ngun taka an boruak lo bi reng a, thal thlah mai thei tura lo inkau zawna pawh a awm hmunah lo ner sawkin A thal pawh rawn thlah zui ve nghal a. Changsen pasal tha in thisen chhuah nunna han la ta chu. Meng a deuh ruai chung leh insang mar teuh chunga rawl a han chhuah thawt chuan a kut tuar tu pa chu han nam tlu thuai bawk a. Eng sawi tuma rawl rawn chhuah nge tih pawh hriat theih hmain zawna thal fang chuan a chal dar taka rawn ver a. A invai vawng tur lai tak chu dingdihlip a han zi deuh awrin Rawl chhuah chu sawi loh, a mit pawh chhing leh tur awm hlek lo hian a thal ta tual mai si a. Chutih laiah Hmawngtlang Lalmual boruak chu tang tak a ni. Thuama chuan, Hriam lektu piang chu kha kha in chan tur a ni mai. A ngamfa chuan chet han thawh leh teh u. Mi chunga kut thlaktu chu damin in chhuak tawh hauh lo vang, aw ring tak leh vin thakin a han ti a. A rawlin a zir bawk nen, tual laia thil thleng thar lam tak chuan hmu vek bawk si a. Khawzim pasal tha ten an chhiah khua, changsan atanga an tlangval rawn hruai te mitmeng chu danglam tan ta tlat mai. Thisen chhuak a hmu avanga phur ta zawk emaw tih mai tur Zamana bawk chu a rawn pawr leh ta. Mipa in nih kha, engmah hlau suh u. Lalsalin a hnung zuitu te hi engmahin min dang tur a ni lo. In hriam ka hmang rawh u a rawn ti leh ta tuar tuar a. Thuama chuan, Nang ber hi ni maw? I tel lovin khawvel hi fel zawk dawn tih a hriat e tiin a han kek dak awr a. A hrawka chem hriam vur mai chu nghatin vo zam a han tum a. Mahse chu zawng a thleng lo chiang kher mai. Zamana chuan then deuh so chungin, Ka lakah hian hriam i lek ngam tak tak ang em? Ka lamah i hriam lek vel han hmuh ka chak mang e a han ti a. A nghawng leh awm lamah te pawh beng thi chu a luang zuih mai nen a rilru kim lo ni mai awm a mawi hi nia. Thuama thinrim leh a rilruah thil dang rawn lut zawk avanga han tawp deuh lai chuan a saseh tak takah hi chuan huaisan a ngai thin asin a rawn ti khum leh kher pek a. Chutah zawng Thuama pawn a rilru fim a hloh then nge ni? Pasal tha Zamana chu Laltuala han theh thla tawp mai a. Amah ngeiin a an hriam a khawmsak zing ami Zamana ral chem danglam zet mai. A fawng a sei deuh ruang avanga tang phel chen zet tur chu la in Laltual awl zau lai takah chuan a han vawm thla zui a. Tawngkam a biak rem theih loh chu chem sen nena biak i ngai a nih tak hi. I ral thuam ngei kha hmang nang che. Finrawl chhuah tumin awm a nih chuan thal fangin dawng zel ang a han ti a. A thal leh eng ilo chu mualkil pakhat han hmeh belin Laltuala a chhuk zui ve ta chek chek mai. Chutiang khawpa boruak chang mit khap kar lek pawh thih leh dam kar tak meuh meuhah pawh a thin a rim avangin a mar phu lian ve deuh e tih mai a ni a. Lalkai ṭen aṭanga ral ho eng emaw zat hma han kal tlang te chu a thlawh lai buh hmun kal vel mai mai hi ni ber mai. Chuti lai erawh chuan an hruaitu pa ber pasal tha kawl vel erawh naupang thu awi tak ang mai hian a ka reng a ang lova, kawhmawh bawl tum awm reng pawh hian a awm lo. Ni e, ani hi chuan dam taka an khua kai thuai thuai a, a thil hriat te va thlen vat aia duh dang reng a nei tawh na hek lova. Thuama hming a han hriat rual khan eng emaw mawlh deuh tlat tur nei a inhriatna laka ta a rawn harh zawk ni ber hian a inhria a. An lalnu hnen thlen thuai thuaia an chanchin thlen hi duh ber a ni tawh rih tlat a ni. Chutiang ti thei lova awm chu mak tak maiin a kawchhung lam atang hian a hlau em em mai a. Pasal tha ro thap zet mai thin kha tun tum zawng a zia thlak chiang kher mai. Zawna leh Sialmana pawh chuan Lalmualah rawn inlan ve a, a tul ang anga chet an va han chak tak em. Mahse, Thuama remruatna pela chet chhuah mai zawng an hreh deuh avangin thalfang hmet bet ranin an lo inkau thung a. Laltuala pasal tha danglam zet mai chuan an rilru la zo vek ni pawhin a hriat a ni. Thuama chuan hlam thum dan vel atanga han hmachhawnin, Kawhmawh bawl aiah nun hman dan tha zawk a tam asin maw? a han ti vei sup a. A hmachhawn pa lah chu palianin pian tha tia han sawi tur ni der si lo hian a vum ve thur mai si a. Hmeichhe mit la lo thei ang ber pian a nei a ti a sawi fiah ni ta se a chiang ber mai awm e. Lalnu Mankungi finna hmangah chawm leh hrai a ni a. Ani a lo lan tak hnu hi chuan lo lam hna thaw ngai lo va. An chhiah khua leh Lalfa Thangkhawn atangin an ei sen loh bu leh thlai an nei a. Chu a ral chem lian leh sei ruang mai chelh ngawt mai chu a ni tin hna ni ve mai. Chutiang tana chu a chem a han chhar a, zo tak leh zei thlura taksa hrula han vai kual vel chu huphurh awm tak hi ni a. A hma mi thinlungah pawh a nihna bak a nawrtu leh puitun awm a ni chawk ang. Chu pa lu tan sak duhna bak rilru a nei tawh bik hek lo. Pasal tha zaman an phur tak leh nui so chungah, Lo kal rawh le, i chanvo dik tak ka lo pui ang che ti a, a chem ken lohna lama rawn hui zauh zauh laiah a mitmeng rawn danglam zawk mai chu. Mit khap lo lek a lo melhtu Thuama chuan a hmuh hmaih lo chiang kher mai. Amah pawh rawn mur ve chhawkin chu mitmeng a var lai pawh awm hlek lova rawn dum vek chu rei lo hle mahse i chikna khat ni hian a hria. A kaw chhung atanga tha rawn kal chu dan rual pawh a ni ta lo. Rang lutuk a han dawk chhuak zawkin a chem a han lek sang deuh uai chu vai tlang ta lem lo hian a sir a han zuang kawi zawk a. Pasal tha Zamana chuan tawnsawn pawh tum chuang hlek lo hian a chem chu a lu chungah lekin a lo vai thla nghal zawt mai bawk a. Thuamawla a bul thleng ta chiah lova zuang kawi ta daih mai a ni nen tual char lei chu lian zet mai hian a sat khawk ta hlawk mai a. Thuama pawh chuan a hmelma pa tuanin a phak chi nawm chu hrethiam mai a. A chem a lian bawk nen rang tak tak a vai thei a ni dawn lo tih pawh hre mai. Zamana chuan, I ngam tak tak lo va nih leh i nghawng kha rawn dawh la, sam takin ka zo mai tur a rawn ti a. Thuama chuan, I ngam zawk a nih leh i thihna tur chu rawn pan ta che a han ti let ve thawt mai chu Zamana pawh a chhing sawk mai a. A hlau ni maw? A hmel chu sazu ang mai hian a rawn sawng sawk mai a. A lo thlirtute thau vang man pawh niang. Tu man chet thawh chu sawi loh, a rawn tawng thei eih pawn awm tawh lo. Pasal tha Zamana chuan a khing hnia chem vuanin a rawn vai thla ta zawk zawk mai a. Rum nghut nghutin pen khat te te hian hma rawn sawn ta nghet nghet mai. Thuama pawn lo khak perin a lo bum zak zak a. A zuan a zang kher bawk a, a lan dan maiah chuan Zamana tan khawih fu ngaihna reng a awm rih lo. Ani pawh beidawng nge rum nghutin a han ding a. A rawl mak tak chhuah chungin a rawn bawh leh ta thut mai chu Thuama pawn a pel zawng a lo zuan ve zawk pahin a chem chu hnung zawng hian a han vai a. A chem phekin hmelma pa beng chil chiah han hem mai chu le. Duh tawk a rem a tha pe ni lo mah se Zamana meuh pawh pai ve chawn chawn mai. Chutah zawng mitmeng buai nuaih chung hian a rawn hmachhawn leh a. Amah leh amah chu buai tawk ni mai hian a lang rawh a. Thuama chuan hrep tak che hian han ti supin a han bawh ve a. A chem a lo indang chu a sir lama inher pahin Zamana chem humna lam kut chu ngun tang velah hian a han chhawk ta hmawk mai a le. Zamana pawh ṭe ṭhawtin a tawlh dawr a. Chu chuan a nghawng rawn chhawk zawk tura Thuama chem rawn thlawk leh pawh a pumpelh tir ve hram chu ni e. A chem lah chu hlam khat dawn a hla ah a kut bung nen a tla hrang ta reng mai si. Chutah leh thil mak leh la awm ngai reng reng lo va rawn thleng ta. Pasal tha Zamana kut bung chuan a chem chu ama lama rawn hnuk phei ta hruah hruah mai a. Lalmuala chuan mipa ral kai chin hria va nawm nain hmeichhiain an thil hlauh zawng tak an hmuh ang mai hian an thil hmuh rap lutuk chuan thawm an rawn chhuah lo thei ta lo va. Thua mai erawh chuan a hmachhawn pa mitah khan thil eng emaw lo hmuh tawh vangin mak tihna a nei tawh chuang lo va. Engtiang kawng pawh dan a tum tawp tawh zawk a ni a. Chutah a kut bungin a rawn hnua chem chu a vei lama rawn lek lehin a rawn nui ta uar uar mai chu le. Thisen atanga ngam lo te tan chuan khurh zawih zawihna tham hi a ni a. Lalmuala awm ve tlangval te meuh pawn maimichhingah beng lo hup tawk pawn awm nawk reng a ni. Mahse tlangval lian thelh thawlh tak. A lian tur lai vawng nalh mai leh a rek tur lai pawh rek deuh nghat. A pian a dik em avanga a palian pui tia sawi tur ni hauh si lo. Belhchian zawh poh leh a midip nat zia leh a len tawk zia hriat tulh tulh mai Thuama chuan, Thuam luaia hmeithai fapa ka ni ngai e. Kumkhuain ka chhiah hluai awm ang han ti chang fakin Rang tak taka han hel zawk zawk mai chu Zamana taksa hmun hrang hrang atang hian thisen a rawn per chhawk chhawk mai a. Mipa ngai tan dinpui ngaihna awm tawh hauh lo tur a nih lai pawhin Zamana erawh rawl mak tak nen la rawn hawi ve thei zel mai a. Nakinah chuan leh a ban vei lam pawh lei a tla hrang leh ta nawlh mai. Chu em em zawng a hlau ta a ni ang. Thuama khawih phak lova tlan chhiat tumin inher thut leh tlan nghal chu han rual ta mai a. Thuama pawh thawng let ve zawk a ni ngei ang. Thil awmzia han hriat a um a han tum lai chuan a rual deuh thaw in Zamana awm bawr leh hnung zangah chuan thalfang pathum ngawt hi rawn inthiat ta chawt chawt mai a. A thin zawnah a hnung lama rawn lawr tawt khawp a thalfang pakhatin a rawn fuh laiin inzawm deuh zat thin a hnung lam atangin a dar hnuai leh lam leh lama rawn thil ve bawk a. Mahse chuti chung pawhin a tluk phah chuang hlei lova. Thuam han inkhawh chhuak ve zawk chuan khawiah mah bihrukna tur a awm lo ve tiin thal fang pawh engah mah ngai lova tlan lui zel zamana lu per nawlh khawp hian a han sat ta mai a. Chutah pawh a nghawng atanga thisen a rawn chik thawt thawt chungin lu nei tawh lo zamana chu a la tlan zui ta tuang tuang rawh va. Chutiang thlir zui ngam chu Hmawngtlang Lalmualah chuan mi tlem te chauh an ni. Lalmual tawpah chuan ding chutin a inher muai muai a, lu leh ban pawh nei tawh lo, thisen ina bual hneh em em mai chu hmeichhia leh naupang hmuh atan chuan it awm loh tak a ni a. Meikhu ni awm tak hi thli thaw ang maia rang leh chakin a taksa atang chuan mualah liam ni mai hian a hriat a, a tlu khu ve ta dup mai. Thuama chuan Zamana lu a han chhar a, ṭihna leh hlauhna chhe te mah nei ve hek lo. Lek sang chungah hmelma ho hma han tei kual ta mai chu le. Tlangvala pawhin kei ka ni an ti thei tawh hek lova. Pasal tha kawl vel a ber lah a ngawi hmiah mai bawk nen. Hmawng tlangval an rawn hruai te pawh chuan thla ta vek a. Thuaman an phurna te han zai chah sak hnuah hmelma ho hriam an han lek ve takah phei chuan thuneitu zawk an ni chiang ta hle. Hriam tel lova hmelma ho Lalmual an han khalh khawm chu 40 zet an la ni a. Thuama chuan, Maupui khua zawng ka helamah awm hrang ula, Changsen khua zawng ka helamah tiin Khawzim mite nen khaw thum lai rawn infinkhawm tlangval rual chu inberawn thei hlek lovin a han thliar hrang ta vek a. Thawkhat vuain rawn thawk ho mah se, Pasal tha kawl vela pawh hian Lal inah khan Khawzim pasal tha leh tlangval sawm chuang zet kha lo awmpui a. Lal mual vel veng turin Maupui tlangval rual a dah a. Zawlbuk lamah Changsen pasal tha leh tlangval te awm tir a lo ni a. An chhiahkhua mite hi chuan an hotu pa ngei chu a lu tan sak ve se an lo ti rilru ve ngawih ngawih zawk a ni. Zawna pawh silai fung nih hum tel chuan a rawn pen chhuak ve zan zan a. Sialmana pawh rawn inlan zui ve thuai a. Hmelma lam hlei hlei chuan an hmu duh a. Chutiang zat lekin an rawn lehthal thei chu an ngaisang ru hle zawk a ni. Thuama chuan Pasaltha Vungliana hmela thinrimna la dai thei hauh lo chu a hmuh hmaih bik hek lo va. Ani hi chu an khua hmachhawp an nei tih hmelma lam ka ngei atangin an hria kha ni bawk nen. Lehpek awm lo tura chet law law a duh pawh hi thil awm tak pawh a ni a. Hmawngtlang lal hmelah pawh thinrimna bak chhiar tur a awm chuang lo. Thuama rilruah erawh thil tam tak a lo lut a, zawhna tam tak pawh a nei a. Heng mite hnen atang hian eng emaw hriat theih a beiseina pawh lian hle. Chutah duh lian tawng hmang theuh theuh. Mahni hmuna awm thei theuh ni si, hetia midang harsatna inthlen vak hian sawtna eng nge min pek chuan ang? Midang lungngaihna chunga hlimna hmuhin mi thisen ringah inchhek arbawm kan tum dawn em ni? Ransa ang maia rilru nei lo kan nih loh hi. Lusei hnahthlak theuh theuh, engah nge kan karah chemhar kan chhuah a, nunna hlu tak kan luan ral tir ang? Heng zawng zawng hi mi tam tak vanga lo thleng a ni hauh lo va. Tunah pawh tu tan a rawn pen chhuak nge in nih a, eng atan a rawn thawk chhuak nge in nih? Lalsatliana hi tunge a nih a, a ram vala leng lo vem ni? Nge ni a, Lusei hming pu ve siin a hnam pawh zahna nei lo zawk em ni? Hetiang hnung zuia midang rap bettu leh dikna mausamtu te chu hmeithai Thangkimi fate hian kan bi tum zel ang. It sikna leh chapawkna hi min phet hniamtu leh chhiatna min thlentu mai a ni han ti a. A bul maiah pasaltha rura zet mai a kai tawhna khaw tam takin an hlauh em em. A mitah pawn en ngam ngai loh leh miten a tuar hmel hmuh nuam ti zawk tlat mai kawl vel a. A bul mai an hnung kher run chu a chhung lam atang hian a lo mur chuai chuai mai a. Amah phei zawng a inhrethiam chiah lo nain tunah kher hi chuan a ngaihtuahna ze pangai a nei thei lo tlat alawm. Tunah pawh rilru lem nei lovin a meng fuk fuk a, thil thleng chu a lo thlir vel ve mai mai a. Ni e, heng zawng zawnga meizang hlaptu, engkima hnar kaitu Mankungi Finkherek hi a thuk ve em lah tak a. Lalsatliana leh pasaltha rual tam tak hian an hriat hlek lovin a rawng an bawl mup mup a ni si. Hmawngtlang Lalthu anga hmelma ho zawng zawng an phuar nghauh nghauh lai chuan hmun khat atang hian thawm a rawn chhuak ta hak mai a. Hmawngtlang tlangval san tha ve tak Rochhuanga chuan, Khawiah nge i silai kha awm tak a? Hei en rawh min chhutna hi. Mi zara intihuai, a huna engmah ti leh ngam si lo hi ka ten a nia tiin a biangki lai taka duk ruih mai leh vung kawh bur mai chu han kawk a. Maupui pasal tha lah chu a lo tlawm chiang tawh bawk a niang. Rochhuanga mitah pawh chuan a en ngam tawh si lo va. A kun deuh ngal chu han kuai dakin Dawi zep pa, ka biak che chu i hre lo fem ni tih pahin a hnar ruh tliak rawp khawpin chemfawng lam hian a han chhu ta chawrh mai a. Maupui pasal tha pawh a hnar atanga thisen rawn paw hawk hawk leh a kut ngei a ma thisen thar lam tak a han hmuh takah chuan a pasal tha rilru chu rawn chhuak chawp chilh a, a rawn ter chhuak ve leh ta at mai a lo ni. Eng chen ngei dai ngam a? I ngam ngam ka ngam, i cho cho ka cho a rawn ti ve nghal thak mai a. Rochhuanga chuan, Mai mai tak che chuan le, tu nge ka ni hre lo va nia nge? Kei Mualkil fapa mal, duh duh thing thei Rochhuanga hian kut thlawn ka tuar ngai reng reng lo. Nanga tawngkam thlawn lah ka ba dawn hek lo tiin a chem vaina tur dal a awm an khaw tlangval chu kiang tur hian a han ti thawt thawt a. Maupui pasal tha lu chu tan sak a tum ta mai a. A bula awm hmawng tlang pasal tha chuan, Khai insum tawh, hei lal rorelna hnuai awm an ni tawh e tiin beng dai a han tum a. Rochhuanga chuan, Mai mai a, hmelma laka za ngai dek dek mi ka ni ve lo tih hre rawh. Pasal tha ka ni in tiin ral thuam lek ngam ni ula, hetiangin kan awm nang tiin a vin let ta zek mai a. Pasal tha Vungliana pawn thuam a ngaihdan hriat tum takin a han melh a, mahse thuam a pawn sawi tur a nei lo. Nizana Rochhuanga'n kut a tawrh chhan pawh kha a chapo vang leh a tawng tam luatah midang zawng zawngin kut an tawrh lohna a kut a tuar a ni a. A bul hnaiah zawn ang lo awm ve kher bawk nen an buaina karah Maupui pasal than phuarna chu a han zai chah sak a. Hei ka chem hi hawh lawk mai rawh tiin a chem chu han pe ve ta hmiah mai le. Rochhuanga chu sa kher mai. Zawna chu rawn nam her sawkin, Nang hi tu lam tang nge mawi nia? I rawn phelh ve rik ngawt. Ka sat chawrh zawk dawn che em ni tiin a chem chu rawn lek ut ut mai a. Zawna lah chuan a fei kiu bar hawl lai pawh phut eih lo leh thlek pawh tlesawn eih lo hian I duh chu tiin tlak thuai mai teh hun mah hekin a lo ti duh lek mai si a. Rochhuanga lah chuan a mi han nam ve ngawt mita han en chuan leh a melh rei leh ngam si lo. Chutih laiin ama thisen ina awm zawng zawng a bual chunga ral chem rawn hum ve leh ta Maupui pasal tha chuan, Hei hi chu mimal buaina liau liau a ni tawh e, midang inrawlh a ngai lo vang. Mipa in kawng kan thlang tawh a, kan duh thu ngei a ni a tiin hmun awl lai chu in a lo insiam rem zui zat a. A tawngkam a lo huai sarin an pasal tha meuh pawh lo an khum hrep hman tawh si a. Rochhuanga chuan tanpuitu hmel a han melh kual a, an khawtuala amah ngainatu hmel a hmu zo ta si lo. Ama tawngkam ngeiin a rawn chhun let a, chutiang khawpa tlawm ai chuan a ti pawh niang. A hawi kual ruai ruai chuan Maupui pasal tha inring lo lai nia hriat hun chu rang takin a han chu ta thut mai a. Mahse khawkhat pasal tha meuh chuan tlangval ei tha satliah ina a rawn buah chu harsa lo takin a lo bum a. Rochhuanga tlan tlangin A hnungah a rawn um em tih ni awm takah ding mai lova hnung lam a rawn melh chuh. Mi huaisen mitmeng ni mawlh hek lo, nui thawm pawh a rawn chhuak hak mai reng a. Chu kher kher chuan Rochunga chapona chu a va han hawlh fuh tak em. Thinrim luat vanga inseh khur ngawt ngawtin a vela mite chu han en kual a. Chutih lain a hmachhawn mek pasal tha lah chuan a lo nghak ngar mai si. Enge sawi pawh a hriat hman loh. Seh chila rak nawk nawkin a rawn bawh leh ta buan buan a. Mahni inven tumna lama rilru a lang phak lo va, awmze neia chem vai lah thiam na hek lo. Thapui a han thawh tak tak mai chu vaivut a pal khu rum rum a. Chutiang karah a meng lova nia nge tih mai turin a hmachhawn pa ina persan tawhna hnuah te chem a han vai thlawn leh fua fua thin bawk a. Thih tha tang mah ni se, a lo entute tan chuan nuih loh pawh har tak a ni. Awlsam takah pasal tha lo tawlhsawn zauh zauh laiin Rochhuanga lah hah luat avangin a thaw puar pawp pawp a. A chem vai chuan hmeichhe chem vai pawh tluk tawh lovang e tih mai tur hi ni tawh a. Nakinah chuan a bitum pain a rawn khawih vang pawh ni hauh lovin a han tlu khut khut a. Ṭhingṭhi a lei nemin a han thaw huam huam a. A tawngkam ang a nih lo zia chu khawtual mi lo te pawn an hmu chiang hle. Maupui pasal tha pawn kut a thlak lova nih chuan a rawn thawk leh ngeiin a ring bawk si a. Chutiang ngawt mai han sah chu tim ve deuh bawk si. A sirah chuan a lo ding ran mai a. Chutah leh a rin ang tak takin Rochhuanga chu a rawn tho ṭuih ṭuih a. Ui cho pa thi sawng rawh. Nang hi tu khua mai nan mamawh ve lo che tiin a chem chu rawn vai leh ta. A tha hmang zo tawh si a, a tuan a muang nasa mai nen. Maupui pasal tha in zawn a chem a han vai ve zawk mai chu a hriam tha bawk a niang, Rochhuanga nghawng chu thlep hnawk a, a tlu khu ta luih mai. Maupui pasal tha chuan I tel lo hian khawvel a mawi zawk ta ve ang, han tih khum ve sapin buaina dang siam a tum loh zia lantirin Zawna chu a han pan a. Ka lawm e, mi huai chem dik tak a ni tiin a han pe let a. A thiante bulah thingthi zui ve leh ta then mai. Rochhuanga pa ngei leh lal ngei pawhin eng rawn sawi theih nei chuang hek lo le, tul lo takah nunna hlu tak a luang ral leh ta. Chutah zawng thawm danglam a awm leh ta lo bawk a. Khaw hrang hrang chu inbek bawrh thei lovin an dah hrang vek a. Thuama chuan a dil chhutna tul reh tumin khaw hrang hrang mite chu a han be kual ngial thin a, a beisei ang erawh engmah hre lem lo. Maupui pasal tha ber pawh kha ngun thluk takin a han dawp a. Chung kual pasal tha leh tlangvalte chet phung leh tawngkam te chuan a hneh hle chungin thil dang teh chiam sawi tur a hre bik si lo. Thuaman, A nih leh, Nangni pawhin rilru na taka in lo dawnsawn tawh hnu chu engvanga khaw danga thlen tir ve tuma ke pen nge in nih? a han tih chuan Maupui pasal tha chuan Khawzim lal leh a pasal tha te hi kan chelh ngang lo va ni ber e. Kei ngei pawh ka bang bik lo. Khaw tinah lal leh upa te a bik takin pasal tha te an vo thiam em em mai a. An duh chu an hnuai intuk luh leh a tul hunah pen chu a ni mai a. Chuti chungin keini a hminga pasal tha te phei chu Fathang min awl a ni satliah mai lo. Thlawh hma la lovin min siam a, engkim kan hniang hnar em em a ni tiin a han kun deuh ngalh a. Pasalṭha Vungliana chuan, Engtin nge chung chu in tih theih? Chhiah chawi tur an tih te pawh hla taka tangin an rawn thunun thei vek a maw han ti ve leh a. Maupui pasalṭha chuan a chhang chak lo hle tih pawh a lang reng mai. A ni ka atanga vawi khat mah ri ve lo. A hriat pawh a hriat ve hauh loh man kung i fin kherek vek a ni reng a. A ni hian hausakna leh ropuina tih lama buaipui lo va. Khuan va awp te reng reng pawh a tawlrel chin te tan harsatna engmah awm ngai lo va, a hma zawng aia nuam sain an siam zawk a ni. Khaw mipui te erawh an bet em em a. Mahse chu mipui ho chu anmahni khawmi, lal leh upa te bak an pasal tha te ngei chu an chhiah lak tur zawng zawng teltu an hmang hlauh a. Anni tan pawh khawzim lal leh pasal tha te puhmawh chungin an miten kar ve hlauh thung thei si a. An nin nuam an chen phah thei bawk nen. Mak tak maiin pawn lam atanga ngaih mai aiin khawzim lal hian ralkhat atang pawhin a awp bet tlat thei a ni. Mankung i duhawm chhun chu pasal tha leh tlangval rual a duhna lama hman tur a tanah ral do tur a ni mai a. Chu chu Khawzim Lalsatlina hming hawhin a hlawhtling cher cher hle rih mai. Mahse tunah zawng, chung zawng zawng a tih chhan ber Thuama te unau nen an intawng ta chiah mai si a. Thuama te hian engmah la hre lovin an mizawn ve ngar ngar hian a rawn pan ve ngar ngar tih an hriat hunah leh Inzawng tawn ta ve ve chu an intawn hun zawng a la awm ngei ang. Hmawngtlang lal inah chuan nileng maiin an bawr laih laih reng a. Tih dan vak dang a vang tawh bawk nen an hmelma khaw thum te chu an silai zawng zawng hrian sakin khawmal te tein an chhuah ve leh tawh a. Chumi zan thuama mu chu muhil thei mai hek lo. Mi hrang hrang thil sawi te chu chhut nawn nauh nauh reng a. Mapui pasal thain khawruk ngawt Lalsatlin a hnuai an awm tawh thu a sawi te chuan a rilru a luah lian em em mai a. Tih tur hma bak kherh zet mai an nei ve bawk si. Mankungi bo atang khan favang hun hi her liamin thlasik han vei leh phei se chuan thlasik vawili her liam na a ni dawn der tawh reng a. Chutiang karah thil dang khirh khan tak tur a han inbarh luh thuk lutuk lah ni theiin a hre meuh si lo. Chutia kil hrang hrang a ngaihtuah lai chuan thawk leh khatah a rilru chu rawn var deuh hawk hian a hria a. Eng tak nge phei zawng a hria pawh a ni chiah rih lo. Mahse thil hriat te chu inthlungkhawm tha riau a hriatna a nei ta tlat mai a. Chutah, Sat Lianan an khaw rorelna hneh chhuh hun lai kha Thangkhat Liana aia rei fe tawh a ni a. Khaw dangah thawm lian tham engmah pawh nei zui hriat a ni lo. Tun kum hnih thum chhung mai an rawn chak thar ta thut mai le. Mankungi bo hun a inang vel chiah mai tih te a han ngaihtuah thlen chuan harh deuh kawk kawk hian a inhria a. Zing lamah pasal tha zaman a awm dan te kha mi zawng zawngin an rap ah mak an ti hle kha a nia. Khang zawng zawng kha Mankungi bo dan nen inzawm thei dawn riau hian a hre ta tlat mai a. An pasal tha kawl vela leh biak bang a ni se paphan chang zet tawn nia. An vanglai hun zawngah mi kawl tia sawi ri kan ni ngai lo. Tunah lah an huhang hian an chheh vel khua leh an dai phak chin zawng zawng chu uap hneh em em a. Chutih laiin kawl vela ngei chu hmu a. Kha pasal tha phan changpui tawh kha kawhmawh bawl em em pawhin a lang leh tlat si lo. Anni pahnih chuan a rualin khuan chhuahsan ngai miah lo tin sawi te chu a rilru a rawn lut zut zut mai a. Zanlai ar a rawn khuan thliai thliai laiin Khawzim leh Mankung hi an inzawm ngei ang a han ti chhuak sup a. A rilru pik deuh mup pawh veng ta hawk a, tui takin a muhil zui ve ta. Khai le helai hian duh tawk leh phawt ila, kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Engtik lai pawhin Pathian hnaih hi tha ni.